Thlahrang auri Bung somna reng te computer sare bol zinga thobin thingpui ten han ina silchar lama an liam thlale ta a reng te kon an thlen chuan rova chuan vora ipi te tlo zok du em mi vurvurin a han tia mami chuan vora heta reng te kon pi te in em ni a ron tia vora chuan nei nang hei kan driver rova pi te zok hi lom pia nei thate ania sare bol a thiam si atia nui hok hok a baga an thlen chuan an balu leina thin pa chuan han bia a hei silchar school kan vada lok anga balu kan ron la ang an lo tu labor lo nge tor o an tia vai pa chuan o lo nge to mai ang atia an kal le ta zela mazon hena an school chu an han pe a paisa ten han don fel chuan mami nu chuan rovai school phurman engzange kan choi don tin zota rova chuan beka somni zelin ani mei bek somnga chuan cheng sang khat ani mei lom atia mami nu chuan avalom ve ani kan chuan mana engzan nge niang at thile a rova chuan man ti zong angai o zong lo mei school phut man kha tok atia mami chuan in vati lom ve kan lom lu to ka lo tia vora chuan mami khoya rangwa nge in leidon chota baka bul loka po rangwa zorna oma chuta mi chu in le mei don em ni atia mami nu chuan a tha lom helam chu in kaljinga in thezok de yang atia ti chuan baga laman let phele ta kalkonga rangwa bandel ni an le pheya an balu leina po labor nen alo in ring to a balu chu an han lot ngala heti lai hian rovale vora chuan an pialoka hotel a chaw en rota an passenger te mami te nu fa point e ke ni point kan ron e ve ngala nge an tia hotel a chuan chaw an e ho ta balu ten lo lot zo to boka mizoram lama anin khal chhole ta vaireng te an thlen chuan mami nu chuan rova kan chung te tlo le lok ka duwa iding lok ang umiang kan choina bul loka an sangha zor kha kaleya atlom bok sia a then hi mami pi te pek ve ka duwa atia rova chuan e ni e in thlafrunna tur om lo thingpui sen hang te po an neng chu tiro u I chawlang u atia mami pi te chu sangha an han pe an lom hle a thingpui te an han in zo chuan an kal le ta an balu phur a rita an kal chak vak lova scholarship an thlen hi chuan khuwa thim deuh chhil chhel to a chawlovin an kal zela konpui khuan han pel meu chuan zandar rial vel lai lo ri ve to a konpui chhuka phei chuan konga chhuk baka kongkoi tak tak nen rova chuan muang changin a khal thla a konpui motor accident an han pel thla chu an motor lai chu thile ta thut mai a rova chuan a motor chu han brake a vora jamin zukan vatte torchlight khakeng hala a han tia vora chu rang sekin motor ke kamna tur nen a zuang thla a motor ke han kam hnu chuan rova po alo chhuka motor hmate hongin an han en fel vela engmah that lo nan hmu si lo vora chuan rova mana kan tawng kha ani le mai ang a han tih lai chuan an thlang lam kham hnuaiah chuan ring em in a ron ti ta mai chutah le an bul lawka thing le mau te chu a che ta luai luai mai a motor chhung awm mami te nu fa lein an lo hlau nasa mai mami chuan vora lo lut vat ro ron ti chul mai a rova po in a rap ve deuh ni ngei tur ani vora motor chhung a lut vatang a ti ve chul mai a motor an han lut chu mami chuan vora lo thu chho ro alo tia alo kwa chung chung mai a chuti lai chuan nui ri or hi an threle ngala an rap ta samaya thlitle ri ni awm takin a ri vuk mai a chang le ring takin an ti thina rova chuan a motor chu tinunga han ti ri hum mai a vora a ke I kamna kha zuklate helai motor accident na bul hi tolh chhuah sanang torchlight khan kong lo en la muang chain kan kal dawn nia tia voran motor tukverh sira dakin torchlight in kong chu en a muang chain an tolh thlata heti lai po hen an hnung lama nui war thawm an hri thina kong zawl chin an thlen chuan an motor light po chu a eng le ta mai a rova chuan khang ram hoi ho kha ka hawngawt mai mi hian lo ti buai fo mai a ati nung nunga mami nu chuan rova vora hetiang hi in tawng thin em ni tin a han zawta vora chuan ama khawp mai mana baga tangin mi thiruang kan phur chhowa mizo emaw kan tia ka char vai alo nia chuta tang chuan hetiang thil mak deuh hi kan tawng thei ta riau le ngala atia mami te nu fa po chuan mak an tin mana an thil ton tana an thil ton hi an hlau tuna an thil ton hi an hlau hle ni mami chuan a rap thlak ka ti zawng tak ani lo ti ve a CP ran han thlen chuan an rangwa bandel hnih phur te chuan han hlang thla a mami chuan vora tiru lo lut ro thingpui te ron in ro u atia rovale vora ten thingpui in lai chuan mami nu chuan
roba kan chuan man le rangba phur man engjang kan choi don atia roba chuan mai mai chu tiang chuan man ti vel angai lo rangwa la eng thama ni lo kha atia mami nu chuan nui har pain in ban ti lo in felu tuk e kanu iskut hi hon tirila atia mami nu chuan e ni don tak roba iskut vora iskut hon veru o atia rambo politin khatin a hon tira roba te po an lom hle ni roba ten an pute in an han thlen meu hi chuan dar so zan dar so ma pel to a an balu pek na tura an han penghal bok nen an tlai pha deuh ani an iskut hon chu an pin alo hmu chuan alo lom thiam hle mai a robaten an balu hral man baka kal lama an iskut phur thla man cheng sang khat a pu chuan han petela an pu chu lom kher mai e in vati tha ve kha zahnih hi chu cheng za ve ve in ku vamana in sem ro tia robate po an lom hle ni an pi in choi te an siama cho te an ei kham hnu chuan mu turin an rian la man panta a robate kal hnu chuan an pu chuan an nu hena robate hi chu an rin om ngei mai du se chu heng an iskut phur thla na man hi chu an zep dai theya kan thedon mi alo ma se min hril thlap zela ni zela atia an nu po chuan nia rovale vor hi mi pa ngai takan ni lo ti ve rovale vora chu khoma mu chungin an ti dun na rova chuan vora kan puin zahni min pek hian torchlight sel thum i leyang kan Thlahrang ho wang hian kan motor light a thi thut fo maya light a thim le puin light sel thum nen chuan thui kan kal theyang atia vora chuan a tha lom iti ang chu a tha ni mai lom alo ti ve torchlight sel thum chu boka lama le an ti thluta a jing han tho chu an puin thingpui le chhang alo hluya rova chuan kapu balu man le diesel man te min pela kan liam le ngal me nge an tia an pu chuan roba in ha hle lo mo ole in tlom ngai in ti thamange poisa chu kan peng cheu atia roba le vora chu an in khat liam le ta a si phir an kal lai chuan kong bula an nula hmel thiat mami an hmuwa vora chuan mami hei kan baga le don ron kal vela nui chungin a han tia mami chuan voin chu iskut kan lo le dona in phur thlak sak leng chu ke posil char kal le ka duwa a ron tia vora chuan e ni a lo in kho lo khol teuhla kan phur thla le dawn nia atia ro po nui ve suka an tlan liam le ta tlai dar thum vela baga an thlenga an balu leina thin pa po lo oma e balu le dawn mo tuna lot ngal dawn lot tu tur po om alo tia ro chuan a motor a han da rema balu chu an lot ta ngala balu an lot lai chuan an pe loka vai thingpui dora thingpui le chana te an eya chu baka chulai bula dora chuan torchlight sel thum an leya a tui thar nen an torchlight le chu a eng thak kul hle ani bor chuan heti hi chuan motor light thim thuta po reife a man theyang chu atia rowa po chuan nia tangkai be mai thei ni lo ti ve balu ten han lo zo chuan mizoram manin khal chho le ta kolisi pa chuan ei chowa konpui khwan pel hi chuan zan lai lo ni to a konpui chuk an han kal chu rowa chuan muang changin a khal thla a hma motor accident na bula an thil to kha hra ringin vora chuan an torchlight sel thum le thar chu a hum runa hlau ang nge in chulai motor accident na hmun an han thlen chuan an motor light chu a thile ta tak taka vora chuan e heu avamak ve kan motor light a thim le ta tin a light sel thum le thar chuan an hmalam chu han en ko a han en kwala an light le thar po chu a eng thei le ta lo kawng thlang lampanga thing le mau chu a cheloi loi mai boka a ri sung sung me rowa chuan an motor chu an brake a vora va han mang an thlak thin ve mole atia vora chuan an torchlight pakhat nei sa chu ala chhuaka tukvera dakin hmalam han ena rowa chuan e vora ti khan en ro kan kalange atia muang chang chak lo ten an motor chu khala voron kong hmalam chu alo en zela zolchin an zuk thlen chuan magdevin an motor light chu amai na lo eng le tamaya vora chuan yau avamak ve khonge kan torchlight le thar kha a han tia han hmeta alo eng thei le sia avamak ve atia roba chuan kan ram hoi ho hi an nge om ngot mai ati nuwa engma boina nei lovin an kal le ta lungdai an thlen hian an thian te motor alo chhia an han siam pui zo chuan kal le ta khubar donin si phir khuwa an tlan pela vora le rovati chuan mami te in an tlan pel lai chuan an han thlek zowa an la tho lo ani hi an tia lo tho to chu ni se jing thingpui han in sak tur atia an nui dun hok hoka zema bok a an balu pe na tur an ba thlen chuan khuwa var to a an balu ten han pek zo hnu chuan an pu te in lam a an phei le ta an pu te pon lo tho to a an pu chuan e vora
rova in lo thleng le to mo in ha thei hle mai ni zan in lo tlan tlei var ni om sia vamu ha chol ula cho eidona kanong kai thawang cheu atia ropaten an balu hral na manten han pe a muturin an kalta hemini hi chuan ni lengin an mu ha chola zan lam chuan thuampui lama thingpui dawr an leng kuala atupa atuka atuk zinga baga le tur an ni boka muturin an hawng ta a bung som pakhat na rova puan sin lai Thlahrangin a pot zinga thovin an hmaiten han phia an puin thingpui in turin a ron kova rova in zing liam thlak le dawn mo ngoiru poisa te kan peng cheu atia an puin balu man tur diesel man vel an pek zo hnu chuan baga lam pan tur bokin an in khalh chhuak le ta a siphira mami te in bula chuan an han ding zo ka rova chuan in tha mo ti in nui chungin an awa mami lo tlan chhuaka rova vora in silchar le dawn mo thingpui te han in wala alo tia rova chuan kan zuk in dawn em ni atia rova chuan zuk in dila tiin a motor an side tha thingpui in tir chuan an chhuk ta a mami nu chuan rova vora thuro u silchar lamin kal jing mange lo ti luama mami chuan in ruala silchar kal le kan tum nen kan iskut lo sala ni min khan silchar ma zon pakhatin a ron khar veka atia rova chuan thani chu silchar kal ha ngai lo ani melom atia nui hua hua thingpui tian in zo chuan an kal le ta mami nu chuan a rem chan le sangha ke ji ni vel min ron hon ro o aman chu kalo pe meng cheu ti na cha boka klai darli vela bagan thleng thla an balu leina pa in alo mu chuan local le to mo balu du lem ni lo te ro chuan balu lot tu tur omem lot ngal du mole tia balu chu an lot tanghala balu an han lot fela balu man poisa te han pek fel be hi chuan klai dar nga lo pel to a rovale vora te chu mizoram lama han khal chole lam han kal chole ta reng te kon an thlen hi chuan a thim thet thet to a rova chuan vora ipi te na cholok te duem sare bol tui dan te izot du ani lom ni dui vurin han tia vor chuan rova kal mei te ati hlaka zandar som vela kolasip an thlenga gorkhali hotel a chuan meizial ten han juk khomwanga eng emoti hnuwa chuan an kal le ta balu full lo chung chuan kal chak thei hek lo kon pui khwa an thlen hi chuan zan lai a pel to a vora chuan zan lai vela kon pui kong chuk kal zia mai hi ka hre to sin mole ati no nowa rova chuan vora mai mai a mipa kan ni hi engma hre na chan tur om lo Thlahrang ti ang reng te po hi mi ti thai bak enge an ti thei chutin lo se an pot bung pok to ang che chu mole ati anui huka vora chuan rova mi itong chiat itong pachia tange ati muka kong achuk baka kong koi in el ang reng nen rova chuan muang chaina khal tha motor accident na bulan han thlen don chuan aude war thom an hria kong chhaklam ni in an hria an han en chhova mihring ni awm tak puan var sin jet zut hi hruiah lo uai duai mai a anui le war thrina rovale voran an han hmu chuan an hlau hle ni tur ani an in khal chak thla hle ani zolchin an han thlen chuan rova chuan a motor a han ti dinga vora kan thil hmu kha ka chian chak thlat mai atia vora chuan ho mai tiro ka lang atia rova chuan vora kan thil hmu kha mihring ani tlatin ka hria Thlahrang ani lo mi a ani anga tia vora chuan mi a ani emaw Thlahrang ani emaw kalsan patila ni mai ati hluka rova chuan chu ti mo ani kalang o ati an kal le ta a hnu fe a an hriat le dan chuan khalai vela khan hmeichhe pakhat drugs wanga deuh a awm thina kawng chhak lamah pipu suin a uai duai thina drugs wanga ni in an soia driver thenkhat hmu thin ho pawhin Thlahrang emaw tin an hlau ve viau thin ani awm e an balu te an pek fel hnu chuan an haw phei ta an pu chuan vora rova in lo haw le tawh ni maw local ro thingpui han in ro u ati lo tia thingpui ten han in zawh hnu chuan an muta a tukthruan ei turin an puin a ron kai thova tukthruan ei kham chuan an in bual fai a an mu le ta chawhnu dar thum velin an lo thova an pu hnenah chuan kapu enge chanchin tur baka lam kan liam le ngal mai dawn em ni an tia an pu chuan ni lo ve chawl hadam ro naktuk zing lama in kal dawn nia in halu tuk chuan a thalawange atia rovele vora po chu an room lama an le ta zanria po por takin an eya an puin bawng sa lo chhum hlek mai lo ni in zan lama chuan thuampui venga thingpui dawr nghak nula an varim le a dar kwa vela chuan haw le ta mutpa chuan an ti duna eng emoti chen hna chuan
mombati chemitin an muta zan lai bel chuan rova puan chu en pot hlim le thina rova chuan a pot chho le a ma se a puan sin lai chu en hlim le thina rova chuan vora ti emaw ati a vin deuh hluk hian vora ivanin awm ve tia ma se vora an en chuan alo mutui hle sia a ngei tua ro rova vora la chu mutui hle sia tunge emaw ka puan sin lai chu ron pot hlimang le a tiril ru chungin a torchlight chu an dapa heti lai hian a puan chu khum mawng lama a rawn pot hrok mai a rova chuan tunge emaw ni le tih pahin torchlight chuan a han ena putar te pakhat hi kawngkapui lama tlan zo zo hi ava hmu a tunge emaw i nih le a han tih lai chuan a bo leh ta deih mai a light in a han en kual pawh chuan tumah hmuh tur an awm si lo mak a ti khawp mai a puan sin lai lah chhuat a tla hnuk mai pawh mai sia engmah thawm dang awm leh ta lo chu rova pawh mu hil ve leh mai a zing a han thaw chuan chhuatah chuan hniak te reuh te hi a chiar dap mai a rova chuan vora han en te he hniak hi a te i ti ve viau lo maw nizan khan ka puan sin lai a rawn pot pok pok mai a han tia vora chuan i puan sin lai an rawn pot a maw a ti ho mai a mak a ti ve hle ni chu inchhung a hniak lah chu a lang chiang nek leh ngala a lang dum hle mai a hetia eng emaw an sawi lai hian an puin a rawn kova rova vora in tho te em thingpui rawn in ro u a rawn tia rova leh vora chu thingpui in turin an chhuak ta a thingpui te an han in zawh chuan an pu chuan an pawisa ken tur te rawn pe a baka lamah bawk an in khalh liam leh ta an kalpah chuan zan lama an thil tawn te an sawi dun a rova chuan khatia ka puan sin lai a rawn pawh khan nangmah emaw ka tia min rawn tih theih fiamah ka ngai deuh a mahse ka rawn an cha kha ni lo mutui viau sia a tia vora chuan i thil tawn hi a mak ngawt mai kha ke hniak te lah kha a lang dum thliah leh ngala a ti ve a eng emaw sawi in dar sawm vel chuan scholarship an thlenga tukhuan ei an rawt a gulkha hotel ah an lut a an ni hian tumbu chawṭani an siam thiam riava bung sawm pakhat na rova leh vora vaipui thiam ina chuan ei kham chuan an kal leh ta a dar thum velah baga an thleng thlah a balu an leina thin pa chuan an ni lo hmuh chuan lo kal leh tawh maw balu duh leh maw lo tia rova chuan balu lot tu tur awm chuan lot nga lang aw aizawlah kir leh ngal duh maw le a han ti ve a rova chuan motor a han hung rem a balu chuan lot ta ngala balu an lot lai hian vai tlangval pahnih an lo kal a balu nei tupa chuan rawn bia a balu nei tupa chu phawk hle mai a ani maw a ti a rova chu a ko phei ta a nangmah lo kal te he mi te hian be duh chemaw le a rawn tia vai tlangval pahnih te tawng chu han leh sak a an pa kha a ruang hal lovin an in bul an phum a an nuin a ruang kha hal kan phal lo maw le mahse thla kha hrang nasa lutuk maw le an mahni khan nangmah ni nen puithiam hmuh duh maw le an tia balu nei tupa chuan tlangval te chu a han be le a an ni chuan heng mizo pahnih te hian thla hrang an hmuh ve chuan puithiam hrilh ve se tichuan puithiam in ramhuai chu hnawt bo duang an ti a chu thu chu rova chuan a han hrilh ve rova chu a han hrilh ve le a rova chuan a nih tak chu puithiam chu kan hmuh pui a nge a ti ta a tlai dar nga velah chuan puithiam inah chuan an va kal ta a an balu leina thin pa chuan a kalpui ve a rova te tawng let tu atan a kal ve ani puithiam chuan a lo en run hlawm a rova te pawh a lo la hria a thu turin a lo ti a enge an duh te a lo zawt a vai tlangval pahnih te chuan an pa ruang an in bul lawkah an phum thu leh a ruang hal ral an nuh berin a phal lo wanga phum an nih thu te an han hril a an pa thla chu a hrang hle mai a zanah pawn mu hil that theih loh thu te an hrilh a puithiam chuan engtin nge awm thin a tih te a awm thin a tih te han zawt a vai tlangval pakhat zawk chuan han sawi a zanre ah kan in kawngkhar te rawn hawng a chhuara bel te thleng te paih thla rum rum a kan ar pawh tam tak a ti hlum tawh a chang leh a awa a nui vak vak bawk a a hlawm lutuk a ti a puithiam chuan a ruang kha ka fei ke bar thum niin ka chhun loh wang anih kha pathian hnenah enge pek ang pathian hnenah thil pek pe ula keimah lo kalang nangni mizo ten thla hrang hmu ve em an ti a rova te hnenah puithiam tawng chu an balu leina pa chuan an let a rova chuan hmu ve buai thlak khawp mai maw le a han ti a rova tawng chu puithiam hnenah an han sawi fih a puithiam chu bunghut ngut a a ṭe tuar a a sikri meilingah chuan thil dip hi han phul a al zuai zuai mai a heti lai hian vai tlangval pahnih khan puithiam chu bawk khupin chi be an rawn buk a ke bulah chuan cheng sang khat an han dah a puithiam chuan
pawisa chu a la a bula darthlengah chuan a han dah a han au leh tuara thil var dip deuh a hmaa meilingah chuan a han phul leh a khurum rum mai a bero rim rawn nam chum chum mai a chutah puithiam chuan a fei ke bar thum nei chu a han lek a han cham leh bulbula tlangval pahnih hnenah chuan naktuk zingah ka lo ka lang mithi lai chuak tu tur lo in ring ro hlawhfah lo la ro police OC pawh ka rawn sawm ang nangni mizo pahnih pawh tel ve tur a han tia tichuan puithiam in atang chuan an chhuak ta balu nei tupa chuan rovat te chu in awm ve ngai dawn ani chu zan in chu in ri angai ang keiman nangmah ni eitur siam ang sangha siam liang aw a tia rovat te chuan kan rial leh angai chuan kan rial leh anga ni mai lawm ani sangha siam leh ro aw ke ni pawh chaw ei huaina tlem in liang a tia nui vur vur a vaipa chuan ni in ro nangni mizo chu chaw hlau ma le ei huaina ngai ma le a tia nui vur vur a rovat chuan vora kha a sen chi khat va leite no tui le no ka rawn la ange a tia voran len chuan zat riang ha pain a sen chi an doma an ti duna kan vai puithiam khan mithi ruang lei chhuahna khan kan kal ve ngai a ti ni chu balu kan leina pa hian a soi lawm rovat chuan han tia vora chuan enge kan tel ve ngei na le a Thlahrang thin ti kan hrilh tawh ber chuan enge kan ti ve ang mithi hmel hmu hi ka duh lo nia mi rap thei riau leh ngala a tia rovat chuan vai puithiam khan mithi chu a thin hnuna a fei ki bar thum nei khan a chhun leh dawn aniang kan hmu ve a du aniang chu kha mithi pa chung te kha ania ka khawngei ni a tia heti lai hian an thlen in pa in chawi turin a rawn kawp a rovat ten chuan ei lai chuan Thlahrang nangmah ni in hmu thina puithiam khan ti bo dawn ma le nangmah ni pawhin a ti bo lai in hmu ve puithiam khan duh ma le a tia rovat chuan a tha lawm kan kal veng chu a tia chuan ei kham chuan an rian a tur lamah an chhuk thlata a khuma mu pah chuan an ti duna vora chuan kan chaw ei lai kha an nula khan min en reng mai a i lo hmu ve em rova han tia rovat chuan muhlei nem ha ngei no be deuh i ti khan maw a tia vora chuan ni kan balu leina pa fanu khan min thlir dun reng a lawm mahse nang chuan ha ngei no be chu i duh vak lo kha fan nei hnuin an ngei do beina kha a bova a hang chiah kan chang i ti ni lawm ni a tia rovat chuan chungte chu mi seidan ka ti ni kha nui vur chungin a tia ti dang dang vorin an ti tia mawzai an rel ta a bati te chem mitin an muta a zan lai vel chuan an rian a kudam kawngkhar lam chu a ri leh rat thina chu thilri chuan rovat te chu a ti hara vora chuan eng thil nge maw ni chu le a rawn tia chute kawngkhar lam rit a rat chu rovat chuan a va en phei a kawngkhar in hawngah chuan mi pakhat a ding reng mai a kawngkhar lah saw a in hawng huang mai leh ngala a han ti chu vora chuan han en phei ve le a saw rova a lo kal phei nia eng tin nge niang a ti chul mai a rovat chuan an khum bula mau bung chu a chu a lo vok a tuma vora bati kha chhivat ta che a tia voran bati han chhit en chuan tuma hmuh tur an awm si lo mahse kawngkhar chu in hawng huau mai sia mak an ti hle a rovat chuan vora kawngkhar kha i kalh tha ani lawm ni tiin han zawta vora chuan kalh tha ka kalh ngun nak a laia a lo ti sia rovat chuan a vamak ve khawng e keman kan va kalh ve nge tin mau bung nen in ring takin a phei a kawngkhar chu tha takin a va kal a mawmawti pawh chem hlum lovin an phun sap sap a chutah an rian a bang chu hmulh te a rin ang hian a rawn rin ri leh ta riak riak mai a hmun hran hranah a rawn ri a tawpah phei chuan inchung lam te ri in an hria chutah voi leh khatah an bati chhit chu thim thut a an bul lawkah chuan tual sum su in tlung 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 a rawn ti ta mai a an phun nasa ta mai a an torchlight an chu a an han en kual a engmah hmuh tur awm si lo hemi zan hi chu an mu tha mu mal ta vak lo ani vora chuan a han rik dan kha buhdeng inthum rawn angin a ri a tual sum su ri an sawi dan chiah ni karap zawng tak ani tia rovat chuan vora mipa kan ni lawm le tlung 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 tih mai mai kan hlo in le a han ti leh lai chuan an rian a kudam sir thim deuh ruiah chuan vai putar hren pirang kaih hi a let ding zawngin a lu chuan lei a lo tauh zat zawt mai a ri chuan tlung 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 a han ti leh ta mai chu an rak chhe dun ta a rovat chuan vora light khan en rawh ka vum dawn em ni ang a tia vora la in vom lovang a ti chul bawk a mahse chu an thil hmuh pawh chu a bo leh ta dei a rova leh vora pawh an mu leh ta lo an phawk dun hru mai ani khua lo var chuan pawn lamah
trong deuh ang lung te an hria pawn an va chhuah chuan vai puithiam leh ho ten lo awma puithiam chuan a fei ki bar thum nei a lo hawla an thlen in pa a lo awm bawka puithiam chuan kawr eng a lo ha zuar mai a an thlen in pa chuan e lo tho tawh maw police OC local ngau mi le thingpui in ro local ru a tia thingpui le ruti a hmeh tur a lo pe a heti lai hian in hnuai lama an tawng lang a in nei tu pa chuan chu police OC le hotel lo thleng tawh ni chu thingpui in zawh kalang aw a tia ro le vora chuan thingpui an in zawh chuan an thlen in pa chu an zui chhuak ta police OC chuan jeep a rawn kenga mithi phumna lama chuan robate chu a han beluama in lo tel le thei chu lawm ame mithi hi a Thlahrang a puithiam hian a feia mithi thin hnun chun a dua chuti lo chu Thlahrang hi bodon lo male a tia vora te pawh chuan ngawi rengin an ngai thla an thlen na pa chuan OC sahib zui kha hre thiam em a tia ropa chuan o hre thiam me a ti ve me a an kal na tur an va thlen chuan mithi chung te le an hlawhfa mi ruang lai chuak tu tur te chu an lo awm thap tawh a police OC le puithiam chu zah takin chi be an lo buk a thingpui in phawt ro an lo tia ropa te vora te pawh thingpui chu an ron pe ve a police OC chu in tilal takin a hoi valvala puithiam pa ve thung chu a fei kibar thum nen a thu bur mai a sama seina hmuihmul a buk sia a hlawm hmel viau ani thingpui an in zawh chuan chu mi te kum thlang lawka vaipa thlan chu an leih tir tanta puithiam chu a fei nen thlan ko tlangah chuan a ding run mai a engemaw hi a cham leh bulbul thin a thlan lai tu te pawh an tang bawka mithi ruang pawh an lai pawh tep tawh ang tih chuan vainu leh an fanu an rawn tlan chhuak an tre dun nasa mai a puithiam chu a rawn ko tuar mai a puithiam le OC chu in lamah chuan rang takin an tlan chho vainu chuan an in chhung chu a lo kawka police OC le puithiam chu in chhungah an tlan lut a rovale vora te pawh in an zui chho kawngkhar atang chuan in chhung chu an lo bia pindan chhungah chuan tual sum su lo su ni in tlung a lo ti tlut mai a vai puithiam chuan engemaw hi a han chama a han au tre tuar mai a thil a han vora alh zuai mai a fei kibar chu a han lek le zo thina chuta eng thil dip emaw hi a han vor le a khurum mai a chuta police OC chu han bia an lo chuak dun le ta tual sum su thawm pawh a re ta police OC chuan vin takin lai le ro a han tia lawfa ho chuan thlan chuan han lai le ta hun engemaw ti an laih hnu chuan mi ruang chuan lai chhuak ta hren pireng a lo kaih tang mai a rovale vora chu an in en hrak a zan lama an hmu ang chiah kha ani mai a mithi chung te pawh chu an pa ruang chuan han en tira an nu chu a tap ta enga ti nge hren pireng te a kaih a kan phum dawn khan kawr leh kekawr kha kan hak tir sia a tia a tap vak mai a puithiam chuan chu mi te chung chu ina kal vek ro a tia in an han lut chiah chu puithiam chu a han au vak mai a thil engemaw hi a vora khu hluai mai a han vor leh chuan al pup mai a rovale vora chuan an lo en renga an rap dun hle mai a chuta puithiam chuan a fei kibar thum nei chuan mithi ruang chu a thin hnunah tak chuan a zuk chhun pop mai a mithi ruang chu an en reng lai chuan puithiam in a chhunna atang chuan thi sen duk deuh hi a rawn chhuak ngawh mai a vai puithiam chuan a fei chu phawiin a han chhun leh chu mi ruang chu a tal ta nok mai a puithiam chuan thil dip var deuh mai aipte a atang chuan a tham chhuak a zuk theh lut a al zuai mai a rovale vora chuan an rap tasa mai a vora chuan rova tiro i kal sawnang min rap reuh mai a tia rova chuan nia tiro kal sawnang a lo ti ve a an chho san ta a engemaw ti hnuah chuan police OC le vai puithiam chuan lo chho ve ta vai puithiam chu a thlan pheng phung mai a police OC le a thrihhruai constable te pawhin an hlau ve hle ni tur ani an ngawi ran mai a puithiam chuan an nu mithi nupui hnenah chuan thlan chu kan vur tir le tawh engmah in hre leh tawh lovang thlamuang takin awm tawh ro a han tia vainu le a fa te ho chuan puithiam chu kunin chi be an lo buk a puithiam han hawi chuan an kom thlanga varak tla te chu a han hmu a varak pakhat khu pathian tan perh a han tia an tlangval chuan varak pakhat chu a zuk mana puithiam chu a han pe a puithiam thrihhruai chuan a lo ken saka puithiam chu lo bung hmuta OC nen chuan an hawn an rota jeepa chuan an lawn ta ngala rova leh vora te pawh an chuang ve ngala vora chuan nui deuh tut pa in rova puithiam pa hian nimin khan an tlangval te hnenah pathian tan pawisa dil tawh
tuna pathian tan bok barak adil le atia rova chuan an pathian in paisa le barak adun yang chu nui vur chungin alo ti ve a rova le vora chu Mizoram lama anin khal chho le ta an ti chho dun malmala rova chuan vora vai puithiam khan an pathian tan paisa le barak adil kha om ve tholo mo puithiam khan na athok lovin paisa hlo turin athok lem si lova amawang kha adil ani mai ke ni kan mizo puithiam te po ara in thoi an nei po in anin thoi na hne chuan ar thlamor le ami mor ten hlana ar kha chu puithiam khan a kho mai a voka anin thoi poin asa eng vok ma anin thoi na hne an pe ngai chong hle nem sa khoin angek a hlo te angek a hlo te po an ti thin hi atia anui ho ho a vora chuan a eng po ni se vai puithiam khan Thlahrang in hmu to lowanga ti kha alom ber mai atia rova chuan nia chu lom ber chu le kha vora ibula kha Thlahrang a han ti chu vora chu a tho zuk mai a rova chu lo nui kia vora chuan rova I ho thei em mai a han tia rova chuan khan fiam mai che ni kha vai puithiam in Thlahrang in hmu to lowang a ti ni lom ni vai puithiam chu soi kha I rin lo ka han fia che ni kha ti le deila ipi reng te ko na mi sare bol kan e chodon em ni nui vurin a han tia vora chuan rova reng te ko na ipi sare bol hi chu e chak ngang aniang I thei lo e mai a han ti ve a hlim takin an nui dun ta hok a